alu le bokbon kan lo bai masa anga changkha cho anu hnung zawka kan siam anga kan bai siam tur cho alu pumhni le alui pum lian deuh ania bokbon hi cho pum te takte te pum nga nia hei hi purun sen hna ania marchapui chuan pardi ania par re re te hi chuan abula dum deuh khu pardi ani ve thu ani pardi rep mo chuan bakhor atel bawk anga bokbon le alu hi ka chana piang tuya ka chia hmasa zela marchapui hi amu ka pai veka purun sen hna ania bakhor le run hmui pardi bokbon te hi chana piang hi tuya kan chia lo chuan a sen duh a bai rawng kha a nalh duh lo ni chi kan lo tela tui dai a chuan azino tlem te kan lo tel bawk a sa kan lo tel le a soda kan lo tel le bawk a alu kan thlak anga bokbon nen marchapui hi tel hmasak a som tur le a bai rawng chei tu tur nakina kan tel le dawn bawk ani purun hna ani a a phul sen te kan lo pai anga a bai rawng te hi tinalh duh lo ve a bakhor kum naupang te a pasal nei ka ni awangin ka mo thar kha chawhmeh siam thiam lo deuh mai khan ka awma a hreawm ka ti em a chu wangin kum naupang zawk te tan ka thiam ang hi kan pholang ve ani marchapui hi a hmasa ka thlak kha chu a som vek anga a bai ti tui turin ti mai ang chuan hei hi a bai rawng chei tu tur ani bai rawng hi thei ang hianin han chei ila eite pawh hi ti chak awma a tui pawh a tui duh ani bai siam te chawhmeh siam te chu han vil tlat mai langin a tui tur angin a tui thin ani ka chawhmeh siam te min lo hlut sak thin tu te bulah lawm thu ka soya ka tana thil tru le pawimawh te min lo pe thina ka lawm em a nangni pawh in tui zawng te pathian mal sawm zel cheu sila changkha chu kan han chhum ta a changkha chhum hi a hmin lutuk chu a tui lo ani chawtani ang atan chuan maw chi kan tela marcha ro azino tlem tui saver vor ka leia
จังค่ากันหันไซเลปะจีกันหันพูละมารซาเตอาจิโนเตโปอันยังขัดเตียพูลคันอรวลฮาร์มาชูงะเฮียนอลูดฟักลวะตุยลุมมาเฮียนินที่เฮียนหันจกิละหันลีละอรวลดัวอัลเตอทักเตขโมที่เฮียนกันจกงะตอกโจนิมายะอินจะไว้จงอารมณ์ทุกข์สวยนี่